clear tu te chibai lai vek ule ola tung tum chu kum sa kha zku som ku le palia an ti chu color of night ti chu kan clear ho ve thung don ani hmeichhe pakhat Michelle chu depression nei na satak mai ania mani in ti hlum hiala du ani amai ro chu dar thalanga chu na vain huwa a mel rap thak taka wang chuan in ti hlum chu hangam le talawa real rulam doctor Bill kapa chu ava pantaroi mai ani Dr. Bill ne na anin biak na chu afu te chiam lova aduang nemna adong lowani arel ruha na le nat na chu atuar pe to lova ti chuan tu vera zuan thaka in ti hlum chu atum ta ani Bill chu ana chan man tlat lo ti chuan Michelle chu kongpuya chuan atla hlum ta ani chu thil thlenga wang chuan Bill a chuan color blindness chu hanei ta a rong sen na mu thei ta reng lo mai ani arel ru a sok lu tu wang ani chu Michelle mela thi sen kai na sel tu khan a thluak lam a sok ani ngei mele chu mi thlen hnuwa chuan Bill a chuan a doctor pui hne na chuan a har sa na te chu a hrila ti chuan Los Angeles lama kalangai thu le chumi hnuwa chuan aron mu le tur thu a hril ani Bill chuan Los Angeles thlen vele chuan hun khoral lovin therapist ve tho a thian pa Dr. Bob chu hawa muwa Bob po chuan lo lom thuin a in ku vongvonga chu mai ba ka Bill chu a patient te na therapy session man ho pui turin a som bok ani Bob chu an adam lo te chu in mel hriat tirna anei tira chu adam lo te chu mi nang lo tak tak an nia Sandra Dorio chu mi hurwak vel ani bermae richi chuan mi pat hmeichhe na lama harsan na hanei boka richi chukum som paruk chawa upa ani lawyer pakhat Clark chu damdoi lampang wanga buai lom ve boka chu waka bak police thlui chu tual thana chungchanga rilru buai na om ve boka pakhat Casey chu om ve boka chu pa chu in soi sakna lampang lemziak a thil bur tu ani bokani an vai mai chuan har sana maksak tak takan nei thewa Bill po chuan chung ho hna chuan in mel hriat tirna ha nei vea a mai ro chu thil tam mero a soilem lo ani a han in kom khom chuan reivak lawa anin sual buile tanoi maya en kol an ha thlak don khermai an huna zo hnu chuan Bob chuan Bill chu a in lama a hruai honga Los Angeles a om chung chu tilai ina chuan Bill po chu om ve don ani atuka chuan an thian dun chuan cycle an khal chuaka chu tilai chuan Bill chuan bapan hena engwanga a ina security camera tam tak kam nge ani thu a zota Bob chuan a chunga thilpoi tak thlen du tu an om ni na hri ani chung adam lo Monday night group an ti mai te ne na tang chuan tuemo ber chuan ti hlum tumin awaw ani ome chumi zantlai to taka chuan Bob chu aina chuan music tenga in a office na chu a thok mola chutilai tak chuan thomeng modang lam tak mai hi a hria chu vele podoa asilai chu la chuakin a en ring phan keramai amai ro chu rei tak anga hnuwa puwa thom dang lam le enga mo thil thleng a om lo wang chuan asilai chu hada lut le ta zoka chumi hnu rei vak lowa chuan light chu haron thim phuta tuwe mo hian Bob chu haron be ta chiam mai ani doctor chu an tlan chia tum hle ma se tu tual that tu pa chuan a thil ti chu hlo cham ma tum der mai silo vengam zat avia wang chuan Bob chu aboral ta ani chumi hnuwa chuan Bill chu police ta chuan an office lama an hruaya Lieutenant Martinez chuan bopatual tha chungcha chuan engamo hazo tani Martinez chuan Monday group zinga tuemo ber chutual thattu ni na ringa Bill po aring hlel ve ani Martinez an zona hnem ema wang chuan Bill aning lutuk thinrim chuan police station chu a chu santa daya atuga chuan Martinez chu bopa ina chuan ron kalin Bill chu engemo chungchanga ron zota Bopa in chu aron dap kul chi ama amai ro chu engamo rin hlel om thil dang engma amhulo thalak sexy tak te chu amhu chawa chuba ka furniture makdang lam tak te amhu bok
chumin hu chuan Martinez chuan bilan hena chuan Monday therapy group zinga mi chu tuemober chu tual thattu an ni ti arin hlel thu a hril tange nge a Bill chuan oilo view ma se atopa chuan ani po chuan a ring ve ta ani Bopa office lam pana akal lai chuan Bill chu hmeichhe pakhat Rose chuan Aron tipal hlau maya akara su chiat te chu en dunin poisa pek tura nei mai lo wang chuan Rose chuan ngai no be takhian Bill chu ahan ena Bill chu a number chu pein nakina chung a thil ti chian man chu ala pek tur thu hrilin akal santa ani poisa nei mio silowa eng tin tak chuan pek tum nei mo Boba ai o chuan therapy chu Bill chuan alak saka chumi an ti zon hu chuan adam lo ten hena chuan Boba thi thu chu a hril ta a mak an til hom kher mai dam lo te chuan Bill chu Boba ai o tur chuan an duwa a mai ro chu hat nial thung Michelle chunga thil thleng te chu hrilin chun hathok tur chuan a fit tok lo ani ti a in pom mani a mai ro chu chung dam lo ho chuan chun hathok tur chuan an ngen tlut mai sia nakin dewa chuan Bill chuan Martinez chu avapana chu tual thattu chu Monday therapy group zinga mi chu an ni lo ani ti avahil ta a mai ro chu Martinez chuan chung ho zinga mi ni ti chu haring hlel bur mai sia chu therapy chu lak chun zom to lo turin Bill chu thuwa pe a mai ro chu Bill chuan Martinez thu chu a zom du chuang lem hlei lova Bill chu in lama ron hon chuan a in chu a chun ti lo tling tu mai ani ti a ria a tol thu zui le hal in chu ti fel fai nuwa chuan Rose chu ron thlengin Bill chu a ma an in sut na chung chang te ron soi pui tur chuan a ron kala a che jiangai nat om taka wang chuan Bill po chuan chu nu mel that na chu a nep zo talova zanria kil pui tur chuan a som chuak ta ne zanria eya an chu dun nu chuan Rose le Bill chu hanin ngai zong ta a motora ti chian man po chu a pe chho ta zot mai ani atuka chuan Bill chuan richi una pa del chu apmuwa richi chungchang te chu soin del chuan richia therapy chu ti to pa du thu a hrilani raifen soidun nuwa chuan Bill chuan richi nundana zirin chung te chu anti top tur le tur lo thu te chu ala hril tur thu a hrila tuna mai chuan thutlu na asiam theilo ani ti te a hril bok atuga chuan Bill chuan a mailbox chunga rattlesnake om chu a hmuwa a chuk teuh kher mai chumin hu loka chuan car chuan aron su thoi thuak mai boka an nuwa chuan Martinez chu ron thlengin Bill chu an case chungchang chu aron soi puile chiam boka police pa chuan nuwa chuan Rose chu thomno sen haina ron langjui ve ngal zata in chunga an ludun tak nuwa chuan emo ti dunin emo an ti du nan ti dun mai ani zana chuan Rose chuan Bill atan chuan ei tu rasim saka a mai ro chu Bill chu chachakin aril tram lo thil dang chakin arila tram zo gani ti chuan bolina chuan tui anin le ta chiam mai atuga chuan Bill chuan thil bo zon na hmuna chuan richia chungchang an lo soi chu hawashria chuti lai chuan Sandra le abiel nu boni chu bazar zoin in lampan chuan aron thlenga a mai ro chu anti turte anti felma chuan Bill chuan Sandra chu aron kola ama ne na in biak adu thu aron hrilani dela le richi chungchang te chu soi du nin Bill chuan richi khan bob chu athatani arin thu a hrilta Sandra chu hatin rim hle maya Bill an hena chuan klaka jok chu tual thattu ani arin thu hrilin chu pa chu enzui uluk tur chuan a hrilani chu baka a ma poin tharum thona lampang chungchang a soi nin a soi bok Sandra ne na anin mu nuwa chuan Bill chuan dela chu hawa mulaya delan hena chuan richi therapy chu anti top thei ri lo thu a hrilani ama chu adu lawani chuan therapist dangpo zongmai tur chuan a hril boka del chuan thinrim takin therapist zong chu anin anvek thu a hril thung chu mitlaya chuan Bill chuan mit ni delmer chu awamhuwa chu nu chu richi therapist pasa nu pui ani apasal labia du thu a hril chuan chu nu chuan apasal chu kumkalta boral to thu a lo hril si
chunu chuan richi minga han riat chuan thin rim takin kong khara khar tau ta sok mai Monday groups ta chuan therapy session an lo nei le a bila chuan an vai mai chuan an mai na kong zo chung changa zot loma mitin mai chuan an soi veka amaro chu richi le Clark ero chuan soi turan nei ve lo richi chuan mangai na chung changa chuan engma soi tura nei lo ni na soya Clark ero chuan a soi pe lo thu ha soi ve thung ani Sondra chu Clark chu nga chu na lung oi lo wa Clark chu trong kam chu na han kheng zewa Clark chu tianga trong kama han khen ta ga chuan a lo thin rim hle mai a thin rim chu chuak ta dai mai ani an zo nu chuan Sondra chu a lim mel hle mai a chu ti rolin keisi chuan Clark kanun dan ta chu fiam thu thona lo mangbo atu ga chuan Bill chuan Clark chu hanin lama a vatlo a Bill chuan thilom zia in Sondra le Clark chu an lo ngai zo ani ti Bill chuan a hrethiam ta amero chu Sondra chu atenom re we mawang chuan Clark chuan aban ta ni na soyani Clark chuan Sondra chu hmeichhe thatak mai ni na soya achan po zanlam re son na petrathin hle ni na soyani chu thuwa hria chuan Bill po chu zalo zet chuan anuya Clark ka in na chu san hnu chuan me pakhat hian a ron phona abul maya chuan kar sena a chuan thu ron hrilani amaro chu Bill chuan rong sen reng reng a hmu thei lo wang chuan chu kar sen chu a hmu thei hau lo maya a hmu thei lo ani ti a hriat chuan chu kar a chuang pa chuan Bill chu aron attack ta chiam maya a motor ta chu aron suta bur maya ni a rail ko ata chuan a suluta vanei thla takin rail chuan a sulo lawa chumi zana chuan Bill chuan Martinez an hena a chunga thil thleng zong ta chu ha hril ta vek ani chuta chuan Martinez chuan Monday therapy group ta chung changa a thil hria zong chu Bill chu hrilin arin aya an lo tenom dai thu a hrilani amero chu beka chung changa ro engma ar soilo a chan chu pa chung changa chuan engma a hmu chuak lo watin ni Martinez ne na in hmu zo hnu chuan Bill chuan baka in lam chu hawa pana chuta chuan ama be tu ni om takkar sen chu hawa hmu thei ta a amero chu a chemi a lo mai chumin hulok chuan bak chu silai kengin a ron lang lola amero chu Bill ani ti a hriat hnu chuan a in beng tai ta a ti chuan in chunga chuan an lut dun ta ani chutian lu hnu chuan bak chuan an chung ka chung chang te chu ha hrila anu pui le fanu chu tiang kho che tak nuya chuan mi in an tha sak thu ha hrila chutiang ani awang chuan chutiang kho chelu tuk tak nuya chuan a om manuam ngai lo ani bak chuan a hma thilti sual chuan a rul let ni a angai thu a hrila bakane na in mu zon hu chuan Bill chu in lama hoa amaro chu a in chung lai ta chu alo en veka wang chuan angai a thalo hle mai film khur le man motak chuan in chung luta amaro chu Ross chuan apron chu ha in ai tur lo sia maloni Bill po chu a tho huaya ti chuan an pani chuan in ko in a in mo ale ta hari atuga chuan Bill chuan officer dang Anderson chu ha muwa chupan hena chuan Martinez le bak chuan engamo chung changa in zom na an neem ti azota Martinez le bakanu pui chu an lo in ngai zong te to thina ni ti chupa chuan a hril Anderson chuan bakanu pui thi chan chu khotual vela chuan melma an nga wang nia angai thu a hrilani chumin hnuah chuan Bill chuan keisia in lam chu haron pana kongkhar chu a han kika amar chu tuman an chang ho lo thil dik lo a om nia nga in chung lam chu a han hoi chowa tu veratang chuan lutin in chunga chuan kang me a chu ka ni ti a reta lemziek tam tak chu alo kang hlu maya ala kang lo te po chu hmeichhe pakhat thalak ni in a hmai chu ti thler vek an ni bok a kang lo pakhat chu a han en chianga amara chu tu lemziek nge ani ti po a hre thei chuang lo a hnu chuan chuat lai a thil tui hnang grey chu a hmuwa a han en chiang vela ma se nge ani ti a hre mai lo lemziek te chu a ron tol thla a chung zinga chuan keisia ruang po chu a ron tel ve a let ling zonga khai ani chuat lai a thil tui ril grey chu keisia thisen alo ni reng mai ti a hreta chumi zana chuan Sondra le Boni chuan mut dun an tuma amero chu Boni chuan a chak lem lo ni na lang
chu mi ani awang chuan sonra chuan a han hnem ngia la chu ta tang chuan boni chu tu dang ni lovin Rose ani ti kan hmu thei ta atuka chuan Rose chuan Bill chu bopa in lama chuan a ron pana Bill chuan bopa photo album te chu enin an pani chuan an endu na reivak lawa chuan Rose chu a hlau thon mel tar yo maya Bill chuan thil dik lawa omani ti a hrethiam ta in bual tur ni om takin in chunga chuan a chowa Rose chu a en thlazui ta Rose chuan a hma a thalak chu album atang chuan ala chhuak ruzal za lai chu hawa hmuwa chutia ti zo chuan rang takin in chunga tang chuan atlan chuaka kar chu khalin chak takin atlan bota Bill po chuan rang takin kar chuan a zui ve ngala amai ro chu Rose chu motor khal thiam em awangin a phatalo ani therapy zo nu chuan Bill chuan bopa thuruk te chu hawa hmu chuk ta bob chuan Monday group atang chuan tuemo ber chuan an vawani ti a hreta ani reivak lo nu chuan an vai mai chuan hmeichhe pakhat boni chu an lo ngai zong vekani ti anin hreta a chut an vai mai chuan an buai tanuai nuai mai chumin hu lok chuan richi chuan chutilai hmun chu a chua santa daya an hu loka chuan Martinez chu aron thlenga an vai mai chuan hmeichhe pakhat an ngai zon vek thu soin fiam thu thona aron mangzuya Bill chu amma a ama ti hlumtum tupa kar sen bok chuan aron belea vanei thlau takin a him thei hlau chumin hu chuan Miss Nidelmar chu Bill chuan a vatlo lea tuntrum chu a kong khar chu ti luinai na hon sakta ti chuan Richie nun luita chu a zot tawak mai ani chunu chuan a pasalin Richie chu ati du da awanga anun na alak thu asoya tin chu baka Richie chuan unaw nu Rose anei thu ril bok chumi zan chuan Bill chu dela in lampan chuan aron kala chuta chuan Richie chu in hliamin awap mu ani Richie hena chuan Rose hmu du thu rila chumi nu chuan Richie chuan atarmit chu a han lathlata chuta chuan Richie ni lawin Rose zo kani ti Bill chuan a hrethiam ve ta ani Rose chuan dela chuan ti luina in Richie lem chang turin a hrilani ti asoya an unaw pa chu a thi to thu a hril bok Bill chuan Rose chu a han hnema chuti lai tak chuan del churon kalin nail gun chuan aron kap ta piep mai le del chuan Richie chung chang thudik chu mi nan hriat al hau awang chuan chutiang chuan tuala that thin ani ti chu alo lang ta war mai ani vanei thak takin Martinez chu aron lang hlawa amero chu avan duai pha ta Bill le Rose chu anin then hranga amero chu del chuan Bill chu aron man ta hlawa tha atum ta ni amero chu a tha ma chuan Rose chuan a unaw pa chu nail gun chuan alua tak mai chuan aron kap ta sia maya chutia unaw pa a tha wang chuan aril ru chu buain ani po chuan anun na lak chu hatum ve ta amero chu Bill chuan ron chan chuakin Bill a po chuan a hma a thil sen a hmu theilo to chu a hmu le thei pha ta ani Rose le Bill chu anin ku vong chuti Lion Martinez chuan in hnuailama chuan tranpui tu alo aw ve ruai mai bok ti chuan movie chu alo top ta ni clear tu te ilo clear zo thaka wangin kalom mani lo dam la lo hrisel la movie thang nen in hmu le kan tum don nia